Kimakuli YouTube channel Kimakuli YouTube channel No high just cool Kimakuli YouTube channel. Awle hei le chemte vawm thiam Mizo ina kan neih kan hnam rohlu dik tak mai World Champion vawi nga lo ni tawh te World Champion vawi hnih lo ni tawh ten pawhin an tluk loh khawp a chemte vawm thiam che rang a ni a Uminga Puminga kan thianpa a ni a inngaihtlawm em em mai a ni a amah hi. Hetiang tur hian kum 40 chuang ngawt mai a bei tawh a, a tum ram hi thleng thei se kan va duhsak pui tak em. A rangin a rap thlak zawng ngaih pawh chuan a rap thlak zawng pawn a ngaih thei a ni. Pui tak a ni pui tak. Nakinah channel ah hian a rem chuan hriau te a rawn vawm lai te pen te kan la dah tur ang a hei vawiinga world champion ni tawh a ni a Mizoram hming lamin ama hming ngei lamin a fak a ni a chhuang a tluk loh thu a rawn sawi hial a ni aaa a pui a pui a takah kan la hmu ang a amana hmanrua ahh hriau te pen te. Chahbi te thleng pawn a vawm thei a ni. Chung a vawm lai te chu takin kan la hmu tur a ngai ila. Hei video pawh hi ama phalna thlap a upload kan ni e. Tikha min lo hriat sak kula an tluk lo khawp a ni world champion lo ni tawh te pawh hian a pui a ni a pui.